lo lut lo se kan khotlang in tong lo ila kan ti kum khat chuang kum khat ai rei kan ton to lo aron lu to don lo emo kan ti a thamong ta kan online kan repui chuan kan khotlang ni ron lu chiu taru mai a hemia wang hian khotlang kan mang anga kan thla bara kan nun phung a buaya kan eizona te kan sa khobiak na te kharin a oma kan nun phung hrim hi a dang lam veka then om kan in hlawa mihring kan in hlawa chuan chuan he hripui hi a reh theina tur chuan pathian lam kan hnai zual deuh hi aun le ta le in a hriata dal jehoshaphat rala beidona pathian hena atong trai ang khan dalpa ilam kan lo hoi top mai ni ati ang khan kini lungleng khote po hian dalpa ilam kan lo hoi top mai ni ti hi kan tong trai hla ni thei se avadom don em tin lungleng a cheng ni lo lungleng kho chuak zong te poin lungleng ko ta min lo tong trai sak pui turin in khomai na kan nge nin kan dil chewa tuna hin result nga kan omme kan dia result om tak kan ne thin turin pathian ne na min lo tong trai pui ula tin tuna hian 4C hun thum siamani a Presbyterian Koran Hall te Government Lungleng High School te Government Middle School te khat vek to a hrinei bel le chi po kan ni in alang to lo chuan chuan in bitong try na khongai takin min lo hriat pui turin kan ngen cheu ni chuti rolin Sri Lanka ralma tong tu thok tu village level task force te zan ko tai reng rekin an boya an hae ema manin na tru kalsanin ni tin an om thin ani a pa mei tak te chung ko pa ni tin ei chop jong ve te ania wangin e hri hi a re the turin ho lungleng tan hian i tong trai o kan pathian i awila ani min chang emang the village level task force secretary de entinge result hi chu theyang result hi a da nang taka chuan injini ji ga chuak tu ti ni a ama ro chu je top za ta hian kan hu tu ten kan in pu cha lok thi deu theina positive kan nei tam ni chuan ni ron khiu ru thina da ko bor so le la hian ro chu fa ma takala ni lova koi negative result ten ni ron pek mo lo chuan chu release ala rem thin lova chuan puite cái mà đi đến chuông người po chân chính siết cần chắc không mà thì ama advance ni ron pe khi kan da closure mai thin lawa I confirm na sarkarin negative result te aron ti chu ma chuan ami mal positive te po kan na shilem lo ni chuan tun din huna po hian engamo pal kan lo ani pon kami ka kan ni shi ma arem chang don lo ni sample na jaga test tu chunga hian in report ta kanan sample test tu chu in report ho jong hi chani samru pakhat in din huna hian o jang hi samru pali ni chu kan me kan ni hello mama
sẽ bụi lâu ôm lên vàng in mô qua về là tâm lâu mê kê anh nguy ruồi qua tin khe tin khắp hàng in ô căn ru mê anh chân nghe mô đi xeo đồ lal ba kian sai reo tir dola atok long ni imi te trong trai na hi chang don to em le lal ha imi ten nilam kan lo hoi min chang ram ro sẽ bụi vàng hin nan tin chung tin kan in khát khi bé i biak